Tukchhuah nuam vek ule. Vawiin nun kawng hruaitu atan Pathian thu ngaihtuahna fima chhut a ngai tih kan zir ho leh dawn a. He thu hi Lalpa nen kan inpawlna atana kan lo hmang leh theuh dawn nia. Chanchin tha Luka ziak bung 16 chang 20 21 thu hi lo ngaithla ila. Tin, a hming Lazara kut dawh pakhat pan bawm khah luk a kawngkhar bulah a mut tir thin a. Mi hausa dawhkana ei nawi tlah chu ei a duh a, uite lah chuan a pan te chu an liahsak thin a. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. He thu kan la Lisuan a sawi hian thil tam tak min ngaihtuah tir a ni. Pathian thuhriltu pakhat chuan heti hian a sawi a, Saptawnga sawi dan ka han ziak chhuak a, I would rather beg for bread like Lazarus on earth than beg for water in hell like the rich man tiin a sawi a. Mizo tawng chuan Hrem hmuna mi hausa pa anga tui far khat dil ai chuan kut dawh la zar anga he leia dik tak leh rinawm taka chhang dila kut dawh nih ka duh zawk ang a tihna ang a ni thei ang a awmzia a fiah mai awm e. Kan nitin nunah hian Mosia angin reilo te atana hlawkna leh Pathian hming avanga dik taka nunga rethei inhuam te Tin, Esava anga vawikhat ei leka fa u nihna Pathian fa nihna hralh te a awl em em a duhthlanna ruamah kan ding thin. Tun hun chauh thlirna leh chatuan thlirna hi a inang thei ngai lo va. Chuvangin khawvel kan thlir hian a mawina te, a hlimawmna te, A hlawkna te, thuneihna te hian dawi angin kan khawhmuh a ti vai thei thin a. Chu chu hriain ngaihtuahna fima engkim hi kan thlir a kan chhut a pawimawh thin a ni. Lalisua zirtirna anga he leia mi hausa, nakina hremhmuna tui far khat lek pawh dil ngawih ngawih tu Chatuan thlirna atanga mi a leh rethei nih nge kan duh a? He leia Lazara anga dik tak leh rinawm taka nunga retheih deuh pawh inhuam a, Abrahama ang chhunga nuam zawng zawng neia hlim taka hlim tawp awm lova len tih hi Venah hian ngaihtuahna fim a chhut a ngai a ni. Chu chuan mi tam tak chu kan ke pen a ti danglam ngei ngei ang tih a rinawm. Chu thil chu nitin hian kan lo thlang reng thin alawm le. Ka thlang lo ti mah ila kan nun dan hian a thlang miau a ni. Tukinah hian kan kawng te hi chhut ngun a, duhna ringawt ni lo ngaihtuahna fim hi kan inhruai tir a, duhthlanna sang ber Lal Isua kan pek zela hi kan hma lam hun atan hian a lo tha ber zel mai. Ngaihngam tak leh thlamuang tak leh hahdam taka i thlarau a chawlh theihna turin nitin khawvel thil aiin Isua hi lo dah number one zel ang che. Lalpan a thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa chungnung ber min hmangaihtu tukinah hian devotion tawi te minute li chhung lek atana ngaihtuahna fima chhut a ngai tiin khawvel thila kan hmuh leh kan thlir leh kan hriat leh kan awh te hian Chatuan min theihnghilh tir fo thin a, chuvang chuan ngaihtuahna fim taka kan ke pen leh kan duhthlan tur te hi chhut hmasa ka ngai thin. Tun hun atan chauha thlirna ni lo, chatuan thlirna atanga engkim hi kan thlir fiah theihna turin kan zain min tanpui ang che. Min chhandamtu kan Lalpa Isua hmingin kan dil e. Amen. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se. Ni len nuam leh vek ule.